ole ama cha in chi bai le vek ule ka thon thu chiar thin te min lo hlut saka in lo ngai thlak thin awangin lom thu ka shil chewa ka channel hi la subscribe lo hi in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve ula in rem chan tan angin ka thon thu te hi min lo share kwa sak zel turin ka ngen le bok chawani man la hian mei cheno pang mel thatak mai sirenai chu ha oma no pangte ani lain anu in aboral sanawangin an ina chuan apa nen chau an chenga ma se apa po chuan an ina changa hlataka na atho awangin sirenai chu akhua a har thin le ani sirenai chu no pang fel le taima tak mai ani a ni kha chu apa chuan nupui dang nei le adu thu sirenai chu ashila sirena kan pa fa hian kan khuwa a har hle si a chu wangin nupui nei le mai a tha in ka sia ani nupui ka nei chuan kan in chung po anwamin kan hlim sotin ka ring ani ti in sirenai hne na chuan asoya sirenai chuan a tha lom ka pa I hlim chuan keipo ka hlim ani mai ti in apa chu a changa ti chuan sirenai pa chuan nupui dang anei ta a sirenai nu shon tur chuan fa alo nei sa ve boka a ming chu sili ni ani a sirenai anglo takin a mela chia in a that che hle mai ani nupui anei nu rei vak lawa chuan jamhla taka hna thok turin sirenai pa chu akal chuak le ta a hna tho na hmuna chuan hun rei tak a cham angai do na ni pa ber a chu ani atang chuan sirenai nu shon chuan ani na dik tak atilang chanta a nilengin sirenai chu na tho tur a siam saka ama fanu sili ni ero chu a that che ema engma ati ve ngai lawani zana chuan sirenai chu chauka a chuan a thuran maya arila cham ema wangin changkhoro sak tak chu a eya an mutpin dana khumlum nuam taka anu shon le sili ni tui taka an muthi lai chuan chauka vo taka chuan ril cham takle vo ti in a thu khur beu mayani chutiang chuan sirenai nun chu a chepin a shiom ta hle a hun a local zela thlasi khovo takpo alo thleng vele ta a ni kha chu anu shon chuan basket lian takle korlum pan tak sirenai chu a pe a jam hnuaya kala basket khachuan apple lo turin a shilta ani sirenai chuan anu shon hne na chuan ma se kanu thlachik ani to sia pon boruak chu avotin vur atlana sa to hle bokani chu wangin ram hnuaya chuan apple lo tur a to lawang ti in asoya anu shon chuan ka shilang che chuan ti mai ro basket khathi apple ilo hon lawani chuan zanje e turin ilo hongam do nimni kha hei hilaro changtho pakhathi nilenga irin turani hi atia changthop lian vaklo pakhatte zong chu ape a sirenai chu kal thwai turin ashil zui zat poka a fashion chu a hmanga ilo mai nilavin alaka chuan aswal hle mai ani sirenai chuan in thlarung tak chung hian ma se kanu pon lam chu avot hle si a he korlum hi chu apan ma dewani khongai takin korlum deuh jok min peta che a hanti a anu shon chuan kha korlum kha itan chuan atok chi ani thil isoi buai tam to ma ania man mo takin kal thwai te atile tun tu na sirenai chuan engma azoi zui ngam talawa korlum pan te chu a ha a basket lian tak chukengin chu boruak vo taka chuan akal chuak ta nak mayani jam hnuaya chuan vur asur na sa hle a muntin mai chu vurin a khu vek boka sirenai chu ama chawin jam hnuai vot le re taka chuan apple zongin akal zela ma che thingkung te chu vurin a bo luk mai chi a apple ra chu soilo thing na tak ngial pu mu tur a lawani ama ero chu anu shon chu a hlo ema wangin sirenai chuan
Apple ra chu ala zong zela ma si pakhatte po ala humia alavani khuwa chu avo em awang le a in thuam na chu apan em awangin sirenai chu a khur bau bau maya thok le khata Apple thingkung lian le upato tak mai chu a hmuta thut maya thingkung chuan na anei mi alawa ma si akung le azar te chu an eng tle sep sep maya ni sirenai chuan thingkung atanga eng lo chuak chu makti takin a ena zoi muangin eng lo chuana lai tak chu azuk khoya chu vele chuan thilmak tak alo thleng ta a chiao chhum ang tak hi alo jing phui mup maya chu thil chu akian hnu chuan mun moi le nuam em ema sirenai chu alo omreng maya ni chulai mun chu phul zau le nuam tak mai ani a nim hring moi takte pangpar te le thingkung moi tak takin a hwal vel ani sirenai chu a han hoi kwal vela abula chuan Apple kung upato tak ra tam em chu alo oma sirenai chuan makha ati hle a chulai mun moi lutuk chuan ati hlim em boka fan kwala thlir kwal atum ta ani sirena i a hmu chuan Apple kung chuan nui sangin alo loma azar te chu a han ti che a sirenai hna chuan mel thate tu nge ini a helai hmuna hian engti turin nge ilo kala ti in azota sirenai chuan kapu du tak sirena i kani a kanu shon ta na Apple lo turin jam hnuaya kakala helai hmuna hian kabota ani henglai vela thil engkim hi amoi katilu tuka chuwangin thlir kwal vel ka du ani ti in Apple kung chu ashila Apple kung chuan ani mo ani chuan ka kung hi soi chela I basket a khan Apple ra chu alo tlamai do na lum ati a chi chuan sirenai chuan Apple kungin ashilang chuan atita a Apple min tam tak chu alo tla phuk phuk maya jeilo te a chuan theira tui mel tak takin basket chu akhat ta vek maya ni Apple kung chuan sirenai hna chuan ka Apple ra te kha han e chin te atui te maya nia athi a sirenai chuan Apple pakhat chu ala a eta a voi khat a han ke chuan a chak tharin a ha dam chong chongin a shia a sirenai chuan Apple kung chulom thu a shil nu in Fairy khovel fangjel turin akal le ta ani Apple kung omna hmun moi tak chu a chua san hnu in sirenai chuan chang urim tui tak chu a sheta a akal zela chang urna in lian em chu a hmuta ani chang urna chunga chuan chang thop tui mel tak alo oma arim tui ema sirenai chuan a e chak hle ani chang urna chuan sirenai chu alo bia a mel thate tunge ini a enga tinge helai hmuna hian ilo kala ti in alo zot veli a sirenai chuan chang urna tung thei ini mo sirenai kania kanu shon tan Apple lo turin kakala kong kabota ani helai hmuna thil engkim hi amoi katilu tuka thlir kwal vel katumani ti in alo changa chang urna chuan ani chuan khongai takin kachunga chang thop tui takhi minlak chua sakta che alo tile a sirenai chuan chang urna chu ahonga achunga tang chuan chang thop tharlam sar mai chu achoi chuak ta a jeilo te a chuan chang tui mel tak takin dokan chu akhat ta vek mayani chang urna chuan sirenai hna chuan lom thu asoya kalomi o mei cheno pang fel tak ini hi idu pho chuan ka chang chiam tui tak tak te kha I e the ania ati a chang te chu an tui mel awangin sirenai chu a phur hle a hlim takin chang chu a e ta a apuarin alo chak thar le ta sot mayani ti chuan chang urna chu lom thu a shil hnu in ram nuam le mak tak tak dang fang le turin sirenai chu akal chuak le ta a mun moi em dang awa thleng le a chulai hmuna chuan tu ma a hmu lo awangin mak ati hle a han hoi kwal vela
hulai taka chuan in te takte mai nom mel em chu a muta ani in pona chuan Snow White fairy mel thatak chu alo dinga Serenai chu alo nui sanga hei nula mel tha tu nge ini a enga tinge helai muna hian ilo kala ti in alo zot vele a Serenai chuan kapi du tak kanu shon tan jam hnuaya apple ra ka chunga heta hian kabota ani ti in fairy ne na chuan asoya fairy chuan vuram angel kani a helai mun hi ka khovel ani bokani kabula hian lo cheng vela in chung na te min tho puyanga I hlo turte ka siam don chi alum ka khum ti faile rizai uluk taka thin fai bak chu na tho tur vak inei lawang khovel tak taka chau vur a oma helai hmuna hi chuan hlim takin hi hun I mang theyanga I thil du apiang inei thei to bok don ani ti in Serenai chu ashila Serenai chuan anu shon bula hun she om tak a man thin te chu a han ngai tu a chulai hmuna chen ve mai chu adu ta ani vuram angel fel tak chuan Serenai chu a in nuam taka chuan a shwai luta apple min tui takle a chang chiam tharlam sar mai chu a etir boka Serenai chu a hlimin a thla amuang ta hle a vuram angel hne na chuan eitur tui tak a pek awangin lom thu a shila vuram angel chuan Serenai hne na chuan khang thil tui takte I ei theina chan kha chu chang urna le apple kung I chan pui wang kha ania chu wangin ni tin chatui tak ei hi I phu hle ani ti in a shil ta ani chu ta tang chuan Serenai chuan ni tin chang tui tak le apple eitur anei ta chi a jinga ma taka thawin in chung ti fai na a thok thina vuram angelin in a chu asan vele chuan a khum chu a ti fai sak thina a rizai te chu uluk takin a thing faya chu wangin pindan chunga chuan thil multe chu aleng chum mai thina ni ti chuan thlasik lo thlengin vur atlale chanta a Serenai chuan hun ol aneya piangin apple kung le chang urna kha a chan pui zia thina angil ne na awang chuan mitin te chuan Serenai chu an ngai changin an hmanga ivek mai ani chutianga ani tin hun a man lai chuan jeilo te a kum chu alo ral ta der maya kum alo thar nu chuan Serenai chu alung leng chanta a an in lam chu angai em awangin angui so thli a ma che jingma taka thawin vuram angel tan chuan taima takin na ala thok zel thawa angel chuan aduatin angai sak em ringa ma che chuti chung po chuan Serenai chu alalunga em thawa a chan chu an in le apa chu angai to lutukani a mel ngui tak chu angel chuan alo she thiama Serenai chu a chan a zota a Serena thil diklo a omem ni tun hnai te a hian I mel a hlim lo ria win ka sia ani a ma ang khan I hlim to mia lawania engi a chan min shil I du em ati a Serenai chuan angel hne na chuan kapi ibula om hi nuam ka ti in helai mun hi ka ngai na hle ani chu ba ka chunga I that em awang hian kalom em a nuam ti lo chan tur ka nei mi a lo zo ka ni ma che kanin le ka chung te ka ngai to lu tuka chu wangin rem iti chuan ho ka du to ani ti in asoita a angel chuan inu shon kha I chunga aswal he si a chu ti chung chuan ho chu ila du thawa mu ti in Serenai chu azota Serenai chuan kapi ani chu kanu shon la ni reng don thoma se chu poi ka tilawani kalung aleng to ema kanin le kapa ka ngai to tak zetani ti in angel hne na chuan asoi le a vuram angel chuan Serenai chan na chu asheta a ajil ru a khoi hle a amitui atlata hiala amitui chu vur thema changin chuata chuan atla kau mai ani Serena I an ina hotir chu du lo hle ma se Serena I du dan ani tlat si awangin
angel chuan kaltir mai chu adu ta a ma chi hunrei tak anlo chen dun tu awang le serenai chu mi fel tak ani awangin angai na man ema chu wangin serena in a ho san tur chu she ati in alungai hle ani ti chuan angel chuan serena hne na chuan serena kum khatlai mai kan cheng dun mana kangai na che in I fel ka ti hle ani chu wangin I ho ma in I tan thil pek thadeu mai ka nei ania ati a angel thil pek chu rang ka chak tam tak vur anga sur ani a serena I korle asam te chu rang ka chak le sep sepin alo khatta vek mai ani angel hne na changa thil pek hlu tak adona wang chuan serena chu a hlim hle a angel hne na chuan lom thu a choya angel chuan serena hne na chuan I taimak awang hian ka thil pek che hi I phu tak zet ani thil dang pathum pek tur che kala nei ania ahma sabera chuan ahma zong a in I mel alo thazua zelanga pani na a chuan I tong chu apiangin rang ka chak them alo chuak zel bokang ato bera chuan lal mel thatak nupui ilani don ani ti in a shilta ani serenai chuan angel chu lom thu a shil non li a amang tha nu in an ina ho tur chuan akal chuak ta ani serenai chuan chang urna in po kha amang tha a e pulkung mang tha turin akal li a e pulkung chu a han khoi ve le chuan magdeu main an in bula alo omreng to mai ani an in a mu chuan serenai chu a hlim hle a in chunga lu atum lai tak chuan anu shon le afanu sili ni chu an lo chuaka serena I alo ki le ti an shia chuan mak an lo ti dun hle a an mak ti na ti zwal turin akor hak chu amoi em ba ka a mela chu a tha em mai bok si a anu shon chuan serena chu thil omzia azota a serena in kanu thil mak tak mai a han ti chia chuan aka tang chuan rang ka chak them pakhat hi alo chuak nol maya chu an mu chuan serenai nu shon le silini chuan mak an ti zwal hle ani serenai chuan achunga thil thleng zong te chu anu shon le silini chu a shila a soizo meu chuan adin na bul le ya chuan rang ka chak tam tak alo in tiang vum thur to mai ani serena in a chan chin a soya sha nu chuan silini chuan a ut ve ta hle maya anu hne na chuan serenai angni ve adu thu shilin e pul zonga kalve adu thu a soi ngala anu chuan ole a tha alom izin konga ta na imamo turte kalobua saidon nia atita ani ti chuan silini chu anu chuan korlum tak a hak tira ajil cham huna ai turin e tur tam tham tak a pai tir boka thil chul angte an pe fel nu in khovo taka chuan silini chu akal chuak ve ta ani jam hnuai chu vurin alo bo vek maya serena in asoi e pulkung chu zong turin silini chu akal zela jam hnuai chu a hlau awang le khovo lutu ka wang chuan a khur na sa hle ani ma chi serenai chu angai tu apiangin it sik na in aril ru chu akhata chu wangin jam hnuai chu hlau hle ma se kalzel chu atum tlat maya atopa chuan serenai e pulkung soi chu awa muta a magic e pulkung engle sep sep mai a mu chuan silini chu aphurin a hlim hle a serenai ti dan angzel khan e pulkung chu a khoi ve ta a chu ve le chuan ama chu abo ngala feiri te khovel nuam taka chuan a ve ta ani magic e pulkung ma a chuan silini chu adinga e pulkung chuan hlim takin silini chu zo na alo zo ta nula tunge ini a enga tinge helai muna hian ilo kala ti in alo zo ta silini chu mi chapole hoi hom lo tak ani a e pulkung hne na chuan e pulkung ve mai ini kha min bevel te su alo ti hlur maya silini na alo chanda na wang chuan
pul kung chu angui ta hle a silini hne na chuan ka kung hi soi chela chuan pul min te hi I basket a khan an lo tlam mayang ani lo chuan an troi chevek mai do na ni athi a silini chuan chu thil chu engwangin nge ka ti kherang ni pul te chu kalua hian lo tlapal ta se engtin nge niang ti in chuan lam asiama ti chuan naupang that che em silini chuan thingkung soi tak ngial po chu ape talawa pul ra min troi chemai tur chu kalsanin chang urna kha mu tumin akal le ta ani reivak lo akal le nu chuan chang urna chu awa mu a achunga tang chuan chang ur tui tak rim chu alo chuaka chang urna chuan hlim takin silini chu alo bia a nula tunge ini a engti turin nge ilo kala ti in alo zot vele a silini chuan chang urna ve mai ni kha min bereng reng chu atile ta a chang urna chu angui le ta hle a silini hne na chuan khongai takin kachunga tang hian changtui tak hi min lak chwa sakta che ani lo chuan akang dum vek mayang alo ti vele a silini chuan chu thil chu engwangin nge ka ti kherang changsa tak chuan ka kuthi tikangin ka bal vek dona sin chu ba ka chang e tur te chu ka nei sa renga lom ti in chang urna chu achanga ti chuan changkang mai tur po chu poi tilovin silini chuan chang urna chu akal san le ta ani atopa chuan a changken te ai zo vek nu in silini chuan vuram angel chena in kha a thleng ve ta a ama chu lo lom turin angel chu pona alo dinga silini hne na chuan nula tunge ini engti turin nge ilo kala ti in alo zot vele a silini chuan silini kania vuram angel mutura lokal kani a ahne na chuan nula mel thatakle mi hausa taka min siam turin ngen kadu ani ti in angel hne na chuan asoya angel chuan imizon mek chu keima hi kani alom hei hi ka khovel ani hi mel thatle hausa ki idu chuan helai hmuna hian chengin inchung enkol hna min thosak phot anga yang ti chuan iloman tur chu ka pe angche ti in silini chu ashilta ani silini chuan engthil nge ka ti nga yang a har sa in a ha thlak via wangem ti in angel chu alo zo thuaya angel chuan thil ol samte mole ni tin ka khum ti fain ka rizai uluk takin I thing fai thin don ani chutianga iti chuan thil multe chu a thlok chuak theyanga ti chuan khovel tak taka vura an chang don ani chung thil chau chu iti tur chu ani e I hna I tho zo huna lo man tur chu I mu ang ti in silini chu a shilta ani silini chuan adu anga ti tur chuan a in pe thu angel chu a shila ti chuan angel chuan silini chu chang u dum ruam mai le pul troi alo chopa chu chuan silini chu atilom lo hle a angel hne na chuan mishing e chi po ani lo hi isilawem ni ati a angel chuan pul kung le chang urna ipui du lawa wang khan khang kha I ei mai anga yani ti in alo changa aril tram to ema wangin silini chuan chang u chu a e ta thawa mi chan pui a pe ve lawa wangin chang u dum vek chu a e pha ta ani atuk jinga chuan ni a chu anu fe po in silini chu alamureng maya a thatchiat ema wangin a thau pe ngang lawani angelin in a thlen chuan mi thatchia silini chu alo lamu ringa chutiang chuan ni tam tak aliam nu in angel chuan mi thatche uchuak tak silini chu an in lama thon ho mai adu ta ani ti chuan silini chu akawa anhe na chuan kanna thok tur hian nang hi chu kamamu lo chi ani chu wangin hole mai zokro ti in ashila silini chuan ani chuan kalo man tur chu mel thatle hausak ka du ve ani ti in angel hne na chuan asoya angel chuan ole hei hi ilo man tur chu ani e ati a magic tiang chu a hanwaya
ama aya mel chiali re thei mel zokin sili ni chu asiam tadai mayani chu thil chu anin thla do na angelin sili ni ta na athil pek chu ani a angel chuan sili ni hne na chuan kha kha I thatchia lutuk manani kha thil dang pathum pek tur che kalane ani ni tin email chat bel zelanga apani na atan chuan I tonga piangin I ka atangin uchok alo chuang chuak zel bokang atop na atan chuan shem ilani zel bok do na ni ti in ashilta ani ti chuan anung chang thalo tak le a thatchiat em awang chuan angel chuan sili ni chu na sa takin ashem ta a sili ni chu atap zoi zoi maya law emin an in lampanin atlan ho ta ani atopa chuan sili ni chuan an in chu athleng le ta a anu chuan po na alo muaka afanu mel chetak le thomno chetak ne na alo kir a mu chuan maka ati hle a sili ni chuan mang ang emin kanu min puite a hanti a aka a an vele chuan aka atangin uchok alo chuak ta zut zut maya chu chuan sili ni chu ati hlau zual hle a an nu fa chuan anin ko a an chap dun ta ringut mayani ni kha chu lal tlangwal mel thatak mai chu serenai te in bula chuan alo kala serena in tui a choi lai chu a mu fu a mel tha ati em awangin avoi khat mu na atang chuan serenai zuna chuan a wai ne hle a sakura tang chuan chukin serenai chu awapana anu puile lalnu ni turin asom ta a serenai chuan hlim takin asom na chu alo poma ti chuan a mel that em awang le mi fel tak ani awangin sili ni chu lalnu pui ani don ta ani chumi hnu ni rei lo te a chuan serenai pa ram hla taka jin chu alo ho a om lo chunga thil thleng zong zong chu a sheta a thin rim hle anu pui sual takte nu fa chu a hnot chuak ta ani serenai le lalte in nei na chu serenai pa mal som sakna nen ro pui takin an loma ti chuan an dam chungin hlim takin an om ta zel ani